mizo Christian te hianin kan mamo em kan tlak cham si hi enge ni ta ang ti zon hin zot taila I helovin chhungkaw Maicham chhungkaw a pathian bia khona chhungin khom kan ti hi ani tin ka chang in ka ringa achan chu mizo Christian te hianin kan Christian hi kan sa khona hi khotlang base community base in kan kalpuya biak ina ahu hawin kan in kom khoma lim takin kan lam hu phupa ka khan then khat phei chu kan zai hlima a chote kan ei khoma program thatak tak kan ya chu ti rual chuan kan tlak cham le em thung si chu khang ang kan ti thin anga te kha mani chhungkaw thewa practice kan har sat le em si ni hei hindu te hi ngatinge an sa khona an nge em ti ka ngai to fo thrina ani chuan an sa khona hi community base angin kalpui lawa chhungkaw a pathian an bia pathian an behawa an temple ate chon han kal ve bok ma sela an sa khona hi anin chhunga hian ain chung khom ne mai ni anin chung khura hian ani ma sela keini ve thunga ro chu pathian kan biak na hi khotlangin ahu hawati de dual de fakenia na tlan dual zai ho dual ania mimal ang chu kan soi theilo nga chu ti rual chuan chhungkaw anga pathian biak hona hi kan tla cham em mai ni hemi ra chuak ngei te po hi ani ka ringa Christian a hian kan nget lo em maya kan veng kan kalsana Mizoram kan chua sana vaireng te gate kan han pela Silchar kan thlenga Guwahati kan thleng Kolkata kan thlenga kauhrana in mang tak te po in mani rama chon do em ma se zuno kan dum thei tlat zel mai ni chumi om chu kan zirtir na hian kan min tok lova kan chiang lo ni ti ati chiang em mai ni ten chu mai la ni lawa kau khan member anga kan ho to na chu thil tha te kan duwa thil tha te kan tia kan tha mai ni ma se mani mimal anga kan han tlat thran hian kan sa khona hian kan nuna ngong anei tlem hle thin mai ni hei achan ni ber ka hria ta chu chung kan no pan lai tangin chhungkaw anga pathian biak na hun kan nei tlem lu tukhi ani in ka hria chhungkaw Maicham din pathian biak na chhungkaw anei ho thrin hi kan tlem em mai ni ani le chung in khom kan ti pathian biak khona chot enge tangkai na neng ti hi mi then khaten kan in zot fo thina chhungkaw tharau lam nun hrisel nei tur chuan chhungkaw in ahu hawa pathian kan biak tlan hi ngai ni biak ina te chon kan thu khom hlei thei lova tin kan thil ti re kha chhungkaw base ani lo ta tin no pangten chanvo te an nei hlei thei lo ta ni ma se ma ni in chunga chhungkaw Maicham kan dina chung in khom regular ta ka kan nei hian kan zai khoma Bible kan share hawa Bible chang te kan soya chhungkaw kan thing thi tho hian tharau lam nun hrisel chhungkaw lo om thei ta thirani chu wang chuan chung in khom hi uluk taka plena uluk taka thut khoma uluk taka ti chini tharau lam nun hrisel in chhungkaw in nei in du chuan chung in khom hi thla thlam ngai suang che chung in khom thla thlam trin chhungkaw te hi tharau lam nun hrisel tak an om mo khop mai pon lama moi takin thatak angin langma sela an chungril nuna hian korong om thina an fa te nuna an chhungkaw a an thla te a korong om du em mai ni tin chung in khom hi kan fa te kan rin na kan zir tir theina huna ta na tha berani ne china ka soi tong khan nga tinge Christian thalai te Christian play role thar te hi anom na hun an chua sana nu le pa mu lo om hian sual kong an zo le mai fo thin kan ti chuan chhungkaw a nu le pa ten kan rin na kan fa tok ngai lawa kan fa theina hun tur chung in khom kan nei khat lu tuka tin kan ngai poimo tok lo thin hi ni ten chung in khom hian no pangte a hu hawa nun ho thiam na te mirang te ne na pathian biak ho thiam thela te ape thina ni mani biak ina lalpa za taka pathian za taka no pangten pathian an biak to chuan biak buka po pathian an za nge biak buk po an za nge mo chu wang chuan he chhungkaw a pathian biak ho na hi apoimo em ani
tin hei fa le nu le pa te in kara hianin nui ho bok ve thin mai la thla raw lama kan zin kong te thla raw lama kan du zong te soi chu ar em mai ni fa te counseling chiam thuam si lawa ma sa chung in khom kan nei thin family worship regular taka kan nei hian nu le pa ten thla raw lama kan du zong kan pai kan ril ruwa poimo kan ti te kha kan fa te a tu na hun tha thatak kan siam thin ani tin chung ko tam tak chon chung in khom an nei hian nu le pa chau in hun chang lo in fa ten an du zong soi theina hun ten siam saka ka tiang khan nu le pa in fa te an du zong rina an du zong an tu thei rualin fa ten nu le pa te an beiseina le engeni thla raw lama an din mun an soi chho then tur hun kha a in siam chho thei thin ani chu wang chon na china ka soi tong khan thla raw lam nun khrisel ata chu in khoma poimo rual hian chung ko ina mo in lei china nget tak ne ya emotionally in ami zotun ka le chuak thiam chi alawa kan emotion te mo hemi kan social life ate midang te ne nun ho thiam tur te le kan chung kwa in ngat thei tur hian chung in khom hian min puani tin arong bol na hi a in tana chung kwa ani a no pangten an no pan lai tanga rong bol na poimo zia an hriata an soi thin hian nakin zela rong bol na konga no pangte apui thei thin ani soitak ang khan Mizoram a hian chuan thui takhi pathian rong bol tu te om har khop a chan chu chung ko tam takin chung in khom kan thla thlam wang hian kan tu le kan fa te kan hne tok lawa pathian lama kan kai hloi thei thin lo ani rong bol tu le hian kan tla cham thin ani kan tu le kan fa te hne har sa em maya biak ina thu soi popin thala in khom na te thu soi pop thin mai la ani na ta ka chuan kan fa te hi zirtir har em ni hei kau khan sang in loya in fa te in kau khan rin in kau khan doctrine ate chiang loin in khre ve thinem khatiang huna khan irin danang kha I fa ten pom ve tu ra I du chuan chu in khom aya hun tha le mun tha lo ni zoram christian te kan dam le na tu le lalpan hina kan kir le na tu hi chu a huwa pathian beka crusade mup ai poimo ma sa jok chu chung ko a pathian ma akan thing thitlan hi apoimo ma sa jok in kei chon ka hretlat me ni chung ko a kan sa khuwa kan lak lua kan fa te bula kan rina chiang tak mai kan khil thina pathian du zong te thatak mai kan zirtir hian atlo em mai ni chu ti rual chon chung ko tam tak hian chung in khom kan nei sia an tia ma se chung in khom nei dan dik lo hi a omem o ka ti ve thina ni biak in ang che in chung ko then kha chuan chung in khom hi an kai hruaya bible chang sei tak tak an chiara sarmon thui de wan thla ka no pang jok te tan hun om lo thina ni chung in khom hi that teu na nei chu biak ina chuan ko khan lian deu phai chon chan vo chan te har sa em ni ma se no pangten chan vo the a then in bible siarte a then in chang soite mo tin chu ba ka no pangten an testimony soina hun te han siam sak te khan annuna le tharaw lama an kal konga tan khan nasa takin alo cher lian thei thini ho u chu in khom hi van ram cha biani ti hria hian mizo christian chung ko the I uar zual deu tengu ti hi karon promote tu ani ma se achang chon har thin tero ma se pathian ma thing thi ho thin chung ko hi chu anin mangai nge an chung ko anin hui khom thange nge ani pathian tello chung ko hi chu in thena om du em ni nu pa in kara te nu le pa le fa te in kara te in lei china tha a om don chuan ril in po takalal pa ma kan thing thit ho hi angai thin ani lalpa ma thing thi ho thin ril ru ap pai zong te vei zong te du zong te choi chuak thin chung koi chu chung ko om ani tlang puini chu wang chuan ho u bekina ilam dor ma te mirang veya I au chu pop ma te rui lo dawa khotlang ta na duty I chu ma khan inu pui fanaute I pasal fanaute kha lalpa ma a chung ko Maicham dinin thing thit pui phot ro chu tiang ni lawa khotlang I vei ma saka kau khan I vei ma saka a hu hawa khotlang nu na
lalpa bia khut hudaringot ida poimo masani chuan I chhungkaw nge taw manga chu I chhungkaw nge chuan na takin ala eidon cheni chumi a thlen lo na tura tan chuan a step by step mo kal kong in khai chon diat dan dik tak kha kan da poimo masaka tulani Israel te hun lai khan biak buka puithiamin rong abol ton khan amma le ama in hlan thiang lim phot thirani chumi zo chuan an chhungkaw khan pathian hnen an in hlan le chumi nu chuan rong bol na kha an tan chau thirani voini chuan ma ni nun hlan thiang lim masa silo chhungkaw hlan thiang lim masa silo wa khotlang ram vei kan tam lu tuka chu chuan ra thalo aron chhuwa ta ni ho u Isua Krista ti dan khazuila Isua Krista khan azir tir te rong bol tur atir chhuwa don khan khovel ram tina kal daro ti masalo re reng atira chun an kal chhuwa phal lawa abula zirtirna ape phota chumi nuwa Jerusalem le ache vela ti chuan tharau thengli maron khat dewa atopa chun khovel mun tina akal dar tir ta ni kha Isua Krista zirtir te pokha ab Isua kebula inzir mani se atira chon an huang kha azim ma sapotani ho Maicham chhungkaw Maicham din hingai poimo ila kan chhungkaw kan puan in kan zo ma hian puan in zim te kan omla hian ho chhungkaw member zong ten pathian ma thing thi ho thinila lalpa choi moi ho thinila ti chuan lalpan ti tur lian zok mila pe thenga rong bola zaw zoka mila tir chuak thei don ani lalpan mal min som vek ro se amen